vengtute chibai ule China in US long ka chhiatna tur missile man theina bun taruk mai le South China Sea buaina chuan ziahawm lam apan thei meuh lawani hi Mithiamte soidan chuan tuma US le China inkar thu hi a che hle maya conflict is real anti-tawp mayani an buaina hi chin fel mai theiani mel talo US hian indo long lian pui a chop rup to thu kan thre to a tuna China chuan heng US warship ka chiat theina tur missile chikhat chu atul huna man turin order a pe ve to ani China sipai te hian an mang hre don lo ti a chiang mai sia Indona a thleng thut mai theiani hi China sipai te hian US warship pani chu ka pil saka an lo vo to thina tuna ballistic missile DF-26 anti-ship ballistic and cruise missile hi China sipai te chuan an chuang view maya US ral thuam phur tu long te chu ol sam takin aka chiat sak thei tur thu China Rear Admiral Liu Yuan chuan a soyani US sipai te hlo ber chu thi ani ve thova kan chan let huna chuan thian om nualang US long lian pakhata hian mi sa nga vel na thok tu sipai an oma kan ka pil sak chuan na thok tu mi pa le meichia sa nga zet chu an thi fai vek don an ti a hei chawala ni lova long pani hi kan ti cheve ve dona mi sing chuang zet an thi don ti na ni an te ni chumi huna chuan US chuan men hlau to ang China sipai te hian kan mel ma te chaklo na lai kan thre thei hle an ti ya kan mel ma te hlo per po kan thria an ti ni kan military power zongin mel ma te chaklo na lai kan bei huna chuan kan ma a chiang takin an tlomang ti in Rear Admiral Yuan chuan a soi China chanchin bu the Global Times hi China ril ruchhuak khlek kan hriat theina om chun ani maya the Global Times na tarlan ang hi China khosak dan ati thei mai ome East le South China Sea vela ral thuam turu tak China hian a lo chop treu to thu the Global Times report kan to a ral thuam tun lai ber te chu US chan let nan an hung ve thluak to mai ni China hian a mangam tak angem nge a in thro sana sa ve mai nge ti hi nakina ala chiang tura ngai phot mayang okas ni som pathum khan US indo long chuan Taiwan Strait tuipui atlo kwala helai mun hi Paracel Island China lam chuan Sisia Island ti an ko ne na kar hlalo te China in arama a chiar ani a Vietnam le Taiwan point an ram angin an chiar ve boka ma se US chuan ram zalen ani turam po zalen takin an veivak thei ati sak mia mai khania adu angin along lian indo tura in ring sa reng chu aveiwa tir ta zak maya China chuan ala chang let ngam meuh lo chu ni hi China hian Asia khomol pui hi thunun atum bur mai veya adang thei tu om chun chu India chau hi ni chu po US pui na tel lo chuan eng ual kan ni mel lova South China Sea buaina po hian US om lo se chuan China sipai te chu zalen takin an chetla der to ang China ballistic missile DF-26 hi China missile thar berni in long lian le long te ma chon tura tunlai thiamna thar tak manga thua man nia he missile hian warheads bom kan ti mai ang chi hi chini la ya phur theiani ballistic kan soi hian missile thil ti theina chikhat soina ani a ballistic om zia chu missile na ka chu warhead kha boruaka sang taka invor chovin ti chuana target lama chakmang khengin chuk zongin a thlok ta thinani Center for Maritime Strategy Studies Director Hubo chuan US in ral thuam hlo om tak a hun chan hi thunei na du wang le asipai chakna ti lan adu wang mai ni na lang atia ma se he thil hi China in a en liam mai arin om lova chhiatna na satak a thleng thei atiani Indona wanga chhiatna thleng tur hi soilok thei ani lova Indona ani tlat maya kan rin ain anasa hle thei atiani US hian China hi a hlau lo khop maya okas ni som pali khan South China Sea Indonun chan anzir le to a US chuan tolol USS Ronald Reagan chu hlo nei lo ni om takin South China Sea tuipuya avir kwal lu maya om zia ber chu China hian min kap ma sapot se antia ang hle ni China chu thin rim view ma se
ti ngai na vak ala hrelo ni na lang US Ronald Reagan hi US ral thuam phur tu in do long pakuana ni in President Louis Ronald Reagan ming choya kawani Ronald Reagan no pui Nancy Reagan in asiam na sen so hi atum ve thunga US indo long zinga man rim ber polani he long hian aircraft som ko lai maya phur theya USS Ronald Reagan hian kum sang ni som thum vel kheng service ape thei turangai ani South China Sea hi China in engwanga hautlat nge moni le ti hi zona om thei ani a China ram import le export zong mun so ma thena mun kwa zetin helai mun hi an pal tlanga nga ya China tan mun poimo ani zia chu achiang viau mai kum khatsunga poisa chevel hi US dollar trillion thum zet ani thena ti chuan rampanga Brunei te Malaysia te Philippines te Taiwan le Vietnam te chuan an ram angin an lo soi ve boka China in athunun vek ai chuan US thunuaya om hi rampanga te hi chuan an phal viawani US hi ain rol chhota chara China tan chuan tor a hardon hlere ngani China hian a theina zona chuan sual rong a bol ve na samaya July thla khan Vietnam chuan US dollar billion khat zet Russian company nena compensation a pe ani China nor na wangin Vietnamin oil lai chuan na thok tura contract a pek sa zong ati tawp angai hiala Vietnam hian sum a hlo na sa hle US Secretary of State Mike Pompeo chuan hetianga China a cheta fo mai hi angai mo hlea ramte zok te laka ain luleng reng mai hi kan ngai thei ngai lowang ti in China thil ti dan chu dan kalani ti in Pompeo hian a soyani Vietnam in oil lai chuan na akal puina mun hi US thlir na tang chuan Vietnam thuni na huam chung ani a ma se China chuan ti top turin anor fo maya achak lo zok na chu ain thiar fihlim ta ani Pompeo chuan Vietnam Taiwan ram dang te chu China lakata chan chu vek kandu ti chuan heng ram te hian oil le gas an thal chuak thei to ang atini China ero chuan Vietnam chunga achet dan chu dan ang thlap an thu nei na huam chunga ni thu soin US Secretary of State hi an chang ve le a atu tema hian tlom an tum mel lova helai ram in chu na hi abo ruak asang zel do na anga atul phei chuan anin do to hial mai thei ni hi